ama saperin Google Chrome kalanga Google Chrome chuan tap ti khai search anga a link hi description na ka da tap ti search anga tin ro langa chuan tap khai i download photang tap khai download anga chuan install tap ati anga kai chuka install to wa in install anga download zo kha file manager han download chuan hei install tap tinga chuan install anga kai install to wa in kai chuka cancel do na chuan install anga chuan install zo chuan tin tai lo ma hei tap a hani lut anga chuan tai search hian PUBG search anga chuan eng version nge nangma ta kha I achungberry kr ni noi global light ania chuan global ni chuan global update anga Korean version ni chuan Korean version hi update anga to kan me